chu e ka sente tan sa leh do ral ka pianpui e. Awle, thupha ka han chawi lawk ang a, kan thawnthu kal lai lunglawn mihrang val tih kha ka kut a tli avangin ka ziak chhunzawm hlei thei lo va, chuvang chuan a kar lakah thawnthu dang ka rawn dah dawn a, muang changin kan han ziak bek bek ang a, kan ziah zawh veleh a rang thei ang bera rawn chhunzawm kan tum dawn nia, min lo hrethiam hram hram dawn nia. Awle, tun tumah chuan Renglal Rophum Ruk, Arti Hau Zel Kutchhuak ngaihnawm tak mai kan rawn dah ve thung ang a, Ani hian phal taka min chhiar tir avangin a chungah pawh lawmthu kan sawi a. He story hi complete tawh niin bungza bawr vel a awm a, a theih hram chuan zantin rawn dah kan han tum chhin ang a, engemaw program Christmas ni tak kan chawl te ni loh chuan a theih hram chuan chawl lova rawn tih hram hram kan tum dawn nia. Renglal Rophum Ruk bung khatna ziaktu RT Hauzel Pasal tha Thangkima a boral hnu chuan Lal fanu chu a rilru a buai lo chauh zawng chu ni e. Mihring piang tawh zawng zawng zingah amah tluk awm thei lo hial tur khawpa an ngaih a ni a. Lal fanu hleihmawi chu vanduaina rapthlak takin a bawhbuai hle a ni. Mahse chungte chu a chhungte hmangaihna leh ngaihsakna chuan a chhan chhuak hram hram a, a pum chhunga naute pawh a lo lian tawhin a lo hram tawh hle mai. Thenawm velah pawh a chuang kai peih tha meuh tawh lo va, a hmel pawh a tla ve dak tawh na chungin a hmel thatna erawh chuan chuaini a nei lo tih ang mai chuan A fahrin hun tawh hmelchhiat lai ber pawh chuan khawkhat nula hmeltha tam tak chuan an tluk lovin chung ho ai chuan a la thlan awm zawk ta hial ve ang. An nau chher thiam pawh chuan hah lutuk lovin kal tam rawh ti vang chuan an thenawmah te kal zur zutin Thangkima thla ni se a kal nitin mai bawk nen a nau pai hi a lianin a chauhpui thei hle mai. Dam takin a hring thei dawn em ni? A ti ru hial thin a ni. Tlai khat chu hleih mawi pum chu a na ta riau mai a, a tui a put deuh reng mai bawk nen. An nau chhar thiam chuan a vil rawt reng a, mahse a hring chhuak hlei thei bawk si lo. Khum bawh chuan a thing thing ngat ngat reng mai ni. Hun a kal zel a, zan a lo ni ta a, mahse tih ngaihna teh chiam a awm thei chuang lo. A chhungte an rilru a hahin an duat rawn a, an fanu chuan duain na a tuar rei ta em mai a, an khawngaih bawk a an menpui thap reng mai. Nau chhar thiam chuan a kha tawkin a ngaihven reng bawk a, zan a reiin a na tawrh chhung pawh a rei ta hle mai. Hleihmawi lah a chau hle tawh mai bawk a, khawfing a chat dawn ta. Chutih lai chuan hleihmawi pawh a pum a rawn la zualin theihtawp chuan a sang ta ngheng ngheng a. Khawfing cha rual chiah chuan, Khaile, hei a piang ta e, e khai, mipa fa nih hi a va han duhawm teh reng em tih ri chu pawi khaw lian tak mai ralbuan ralinah chuan a rawn ri chhuak ta. Lalpa meuh pawh tap kawm thawhsan chuan khumpui lamah chuan a rawn dawk phei ruak ruak a, engti ziang e ṭah lova a rawn ti nghal chul mai bawk nen. Nau chhar thiamnu chuan a ṭap lo mai mai ni kha, a piang ṭhain a duhawm hle mai a han tih chuan Lalpa chuan naute chu a pawm lawk a, Luka chuan dinpuiin, Ka tupa, mi ropui tur a lo piang ta. Tunah zawng ka hahdam ve thei ta tiin naute chu a sep ta lauh lauh mai. An nu chuan, Lo luhpui thuai teh khai, nau pianghlim khatia pawna va vah kualpui chiam kha tih tur emaw ni le? a rawn tih takah chuan nui vur vur chuan Lalpa chuan a rawn luhpui ve leh mai bawk a. Chutiang naute chu an la hre ngai lo. Nau pianghlim hi tap lo an vang thei hle thin a, mahse an tupa zet chu a pian atang pawha hun rei fe liam tawh pawhin a tap hauh lo mai. A pian a thain a fuk ke kim tih an hriat chian tawh avang leh. A hmai tlang pawh a nalh ve ving veng hle mai. A pa hmel a phawk hle mai a, a nu hleihmawi chu a la chet hleih theih loh vang chuan a nu pawh chu buai thei hle mai ni. Ni pawh a rawn chhuak tawh hial a, chutih lai chuan pasal tha te pawh an rawn chhuang kai ve sap sap hlauh a. Lalpa chu tap hnung puak chuan a thu run reng bawk nen, a ngaihtuahna erawh a kal ding hle a ni tih a hmelah chuan a lang thei. Rei fe hnuah chuan rawn hawi chhuakin, Naute hming chu hei hi ni rawh se, kap rum vung a ni rawh se, a pa Lusei a ni bawk a, Lusei hming pu rawh se a han ti takah chuan hleih mawi pawh khumah chuan a lo nui ve sak nghe nghe a. Thangkima a ngaih erawh chu a zual hle mai. A thihna pawh kum a la tling lo deuh chauh a ni a, hleih mawi tan chuan nimin ang mai kha ni hialin a hria a ni. A tawn mang lamah ni se a la hmu fo mai bawk nen. Chutia pa in a fapa hming a rawn sak takah chuan a mittui te chu a rawn far fap fap a. Thangkim, i fapa hi rawn en ta che, nangmah chiah chiah a ni tiin a ngik feih feih a. A nu chuan, Siamte, khatin intihah teh suh. Chutiang thil sawt tawh lo ngaihtuah vak vak khan awmzia a nei lo va nia, lo ti ve bawk mah se awmzia erawh chu a awm loh hmel khawp mai. Hun leh ni te liam zelin thlasik pawh vawi duai lo a liam ve leh ta. Kap Rungvunga pawh mipa naupang tih rual zet a ni ve tawh a, mahse a thang sak hle mai ni. A pi leh pu te leh a nu ngei pawh hian mak an tiin a rualpui te a phak lo hle a. A rualpui ten Zawlbuk thing nawi fawm rual an ni tawh pawh chuan ani zawng sephung lai rual lek a la ni. Mahse a nun erawh harh tha var var hle thung a nia. Tin, kap rumvunga hi a fing em em mai a, a vawi khat thil hriat tawh hi a theihnghilh leh tawh ngai lo a ni. Ramhnuaia a kalna chin tawhah pawh hian zan thim hnuaiah pawh haw dawn sela a buai hauh lo. A nu hian a pa hnam tawng hi a thiam lovang tih a hlau em em a, a thiam ang ang hi a zirtir ve thin. A hmangaih em em nen an fa a nih vang chuan a enhlel em em mai bawk a, a tual chai te hi a bih zui tawk tawk mai thin. Naupang dang ten an lo ti hrehawm palang tih te hi a hlau ngawih ngawih zel a, a nungchang leh che zia te hi a thlir ning thei mawlh lo chu ni e. Hun a liam a, ni a liam a, Zawlbuk thingnawi fawm rual a lo ni ve ta. A nu laka tang pawh chuan a tla hrang a tla hrang sawt ve ta hle mai. Laltupa a nih vang pawh ni lo chuan rual kawm a thiam em avang chuan kawm kawm chak an tam thei hle mai thin. Zawlbuk thingnawi fawm rual a nih ve meuh hi chuan a rualpui te chu an rawl thar uaih uaih tawh hlawm a ni. A nu hian a pa Thangkima chanchin te a hrilh nasa thei hle thin a, zan khat pawh Taite, i pa chu palian tak mai leh pian thiam tak hmel tha em em mai a ni a, a huaisenin ral pawh that hnem khawp asin. Sa phei chu chhir sen loh khawp a kap a, Lusei te ngaihsan ber thang chhuah pa hial a ni a han tih chuan Kap Rungvunga chuan a pu thusawi chu uluk em em hian a lo ngaithla a, A nih ka nu, thang chhuah pa nih chuan engtin nge an awm a? a han ti khauh mai a. Hleimawi chuan han hrilhfiah dan a hre lo hle mai. Thang chhuah tur chuan sa chi hrang hrang tam tak ka a ngai a, sakei te, savawm te a a tam mai a han tih chuan ka pu in a hre chiang ang, ka la zawt zawk ang e a lo ti ve vat a. Ani leh ka pa chu a lian i ti sia, kei lah hi ka te bawk si, enge chhan niang a han tih chuan Hleimawi chuan ka hre rih ka hre rih mai bik lo. Nakinah i la lian ve mai ang. Nakinah i len hunah i pa te khaw lamah i la zin dawn nia a han tih chuan a chak lutuk chuan ka va han lian har tawh em, ka zin chak tawh lutuk a ti vei deuh luam thin. Kap Rumvunga chu ama tawk hian ramhnuaiah pawh a kal nitin mai a, thangkam te hi nuam a tiin a awk thei hle nghe nghe a ni. Lusei Sairawkher hi a puin a siam sak a, chu chu hmang thiamin sava hi a perh that teuh mai zel a. Sava sa hi an ngei meuh lo chu ni e. An thir deng hnenah kalin kawl chem sei tha tak mai. Zangkhai tak si chu a han chher tir a, chu chu a kawngah hian hrui khau hrual hrengin a thiat zar zel bawk a. Tuma hriat loh hian chu chem chu hman a zir ngat ngat zel. Ama tawkah thahrui a nei hle bawk nen chem chu a duh tawkin a vaivir hnehsawh tawh hlein changel hmunah phei chuan a han tal tak tak mai zawng. Changpui kung lian zet zet pawh a chhawk zawk zawk thei hial mai. A tha hi a za zek zek ringin inbuan a zirna a nih se changel kung lian tak tak a keuh thlu ruah zel mai bawk nen a pum rotate ang a ni tawh hauh lo mai. Mahse tumah a la buan chhin lovin hmanraw hmang phei chuan tumah a la bei chhin lo. Thlasik a rawn vei leh meuh chuan kap rumvunga pawh a thang ve zawt tawhin a rualpuite pawh a rawn tiat ve ta hial a. Kum a liam leh meuh chuan a thang zawt zawt a ni hawt mai. An khaw palian ber pawh chuan a tiat ta mang hauh lo mai a. A ban bul te chu a lian tha kher mai. A hmel lah chu a nu leh pa hmel chhunin hmel tha chung chuang an lo ni bawk nen duhthusam a ni chiang ta hle mai le. A vun a engin a sawi uar a sawi uar duh tan phei chuan lui kawi sarih a en an ti hial tur a ni. Nula pawh a hmu tawh chu ngaizawng lo tu an awm lovang tih mai tur hi a ni a. Chutiang khawpa mihring chuan khawchhak ralbawn khuah chuan hringnun a rawn chhir ve bek bek reng a. A tet deuh laia a nu thusawi kha a hre reng mai. A pa te khua zin chu a la chak reng a, hun remchanga zin chu a tum fan reng a ni. Zan khat chu a pu hnenah chuan, Ka pu, ka pa te khua zuk hmuh ve chu ka chak riau mai a, rem i tih chuan ka zuk zin ve te reng ang a, a han tih chuan a pu chuan thlek deuh vang vangin, A ni maw Taite? Thil ti awm tak pawh a ni e, han phal loh ngawt chi pawh a ni si lo va. Mahse i nu dil ve chhin phawt teh khai. I nu hian pasal pawh ngaihsak lo khawpin i tan nun a hmang a ni a, nang pawhin i ngaihsak thiam hle tur a ni, a han tih chuan ani pawh chuan dik a tiin a nu hmel tha em em mai. Lal fapa tam tak te pawhina a thlawi tawh hnu pawh iai hauh lo va, an rawn rim pawhin Amah vang chu ni chek ang chu, tumah aw a la puh ngai reng reng lo. Tunah pawh nula tam tak ten an la tluk lo ang tih pawh a hre ve fo a ni. Chutiang a nih vang chuan duh ngat sela zawng pasal tur chu a van hauh lo vang le. A ngaihtuahna pawh a kal thui ve hle mai. Zanriah kihlai chuan ka nu Hun remchangah ka pa te khua zuk tlawh chhuah ve ka duh riau mai a, enge i ngaihdan ni reng reng le? Rem i ti em? a han tih chuan hleih mawi chu a han ngawi deuh vang vang a, chutah muangchang a rawn tawng chhuakin, Awle, ni e, chu chu i ti ngei ngei tur chu nia lawm. Mahse mahni mai chuan kal lo la ka duh ni. Kar a hla tham bawk si, i ngaihtuah awm lutuk ange a han tih chuan Kap Rumvunga chuan, Ngaihtuah awm ka ni lovang, min ngaihtuah suh mipa fa ka nia lawm, thian han tih tur mumal pawh ka nei lem loh hi. Chutiang a hla kal tur phei chuan tuman an duh lovang a han tih chuan a nu chuan, Ka pa in a tih te chuan tuman an hreh hauh lovang tia lo chhang ve vatin Mahse Kap Rungvunga chuan chutiang te chu tih chi pawh ni lo chu. Chu mai bakah tlangval ka ni tawh a, chutiangin ka nu min ngaihtuah reng reng suh. Dam takin ka rawn kir leh em em ang a han tih chuan an in en thap hlawm a. Chutah meuh chuan a nu pawh chuan a hnial duh ta bik lo va. Ni e, chuti taka kalpui i duh loh te chuan i kal poh aniang chu a han ti zawi raih a. A thinlung tak chu a hmin zan lo a ni tih chu a hmelah erawh chuan a hriat theih thung a ni. Chutia ka puru vunga zin tur chu a inpuahchah ve nasa hle mai. Khawi khuamah la kal ngai lo a ni a, an khaw thenawm tak ngial pawh la kai lo chuan hlate khua Lusei ram valh chhung daih chu dai luh a tum zawng chu ni si a. Eng ang tak ni ang maw? Tunah chuan Sairawkher pawh hmang tawh lovin a puin a hrilh angin a pain thal a hman thin dan te chu a hrilh kil kel thin a, chutiang chu hmang vein a hmang thiam em em mai leh nghal nen. A kawl chem lah chu. Mi vantlang hman aia lian leh sei zet chu ni. A kawngah chuan a keite vun thah hmang chuan a hreng bet thlap mai bawk nen. Amah a hmel thain a palian bawk si. A va han inhmeh tehlul mai em! Patling leh nutling te meuh pawh chuan an thlir kham kham thei lo zawng chu ni e. A chhuah dawn takah chuan a nu chuan, Taite, i kal dawn ta chu nia, fimkhur hle ang che aw. Tiau lui i pelh hunah chuan i hrum zial kha phelh la, i tukhumah khan i zial dawn nia. Chu chu Lusei hote tih dan a ni. Keini pawh i hnamte hi min haw riau pawh tam tak an awm a nia. Chuvang chuan i tan a him zawk dawn a ni. Tluang takin kal ta la, an khua pawh kha thil zawl khua a ni tih kha theihnghilh hauh suang che aw a han tih chuan a pi leh pute pawh chuan fimkhur turin an lo chah ve mawlh mawlh bawk a. An en thuak phei chuan a pa Thangkima kha ang hlein an hre hial thin. A chhuak ta chu a pi leh pute a nute chuan luhka tlang sang atang chuan an thlir thap hlawm a. A lan theih chhung chu an thlir a, a kal liam ve ta. Tunah zawng mahni mai a ni ta a, amah inrin tawkna a nei lianin tumah pawh hruai a duh hauh lo reng kha a ni. Thil tihna reng rengah mahnia tih hi inthurual a awlsam zawk tiin mahnia chet thlang tlat thin kha a ni reng bawk a. A palianin a vawikhat pen pawh pate deuh vawihnih pen a ni hial awm asin. A kal sawt bawk a, zan khat a liam meuh chuan Tiau lui pawh a thleng ta reng mai. Thal lai te a ni bawk a, Tiau pawh a kang chat lo chauh zawng chu ni e. Awlsam tak chuan a kan thuai a. Tunah meuh zawng a hringnun a chhir tawh a, a thlen thui ber tum a ni hial awm e. Lusei ramval chhung a dai lut ta reng mai a, a hma enge a tawh dawn, engin nge lo hmuak lah a hre hauh lo. Khua a tlai tawhin zanriah chu a han bawl zung zung a, zanriah a bar kham meuh chuan zan a lo tlai raih tawh mai. Thing bul bel chuan a thu ar ar a, riahbuk hranpa pawh sual a tum hran lem lo. Chutia thut tlaivar chu a tum rilru ta mai zawk a ni. Zing firah chuan harh fakin a bul lawka kawrte tui fim tak luang her her chu a han in deuh khawlh khawlh a, a hmai te chu a han phih sat sat a, a kal a tan leh ta nghal a. Hmanhmawh lutuk lova kalin khua inchhir luh tum rilru ran chuan a kal zel a. Chawhma tha zet a kal hnu chuan mual pawng laia thingkungah chuan han lawn kaiin khua a han chuan deuh vang vang a. Khawthlang lamah chuan khua ni awm tak chu a hmu thei ta. A la a la hla hle mai leh nghal a. Chu khua chu en zawnin kal a tan leh ta nghal a. Vahrit te pawh a phawk tlan ta fo mai. Mahse hmanhmawh a hmanhmawh taka kal a nih vang chuan a ngaihsak viau hran lo va. Mahse ramhnuaiah hian thawm chhuah vak hi a tih ngai hauh loh thil a ni ve reng reng bawk nen. Mual a tan tlang leh a tan tlang leh hnua kawrte ruam a kal lai chuan Vahrit loh tla kar kar chu hmuhin a ni lah chuan a hmu ve hauh mai bawk si lo nen. Khua ka luh loh pawhin zanriah hme tana tha lo maw tiin a thal chu a han siam rem vat a, a a kuai kul ta tial tial a. A thlah meuh chuan Vahrit chu leng lawpin a tal nghal char char mai. Rei loh teah a che ta lo, a ipa chuan akin a kal leh ta vawk vawk a. Nau rual zanriah bar hun velah chuan a khaw hmuh ngei mai, kawt chhuah a thleng ta reng mai. A han ngaihtuah vang vang a, mikhual ni chu a hreh viau nain ram palai lenga riah ngawt ai chuan a nuam deuh mahna tiin khaw chhung lam chu a pan ta nge nge a. Khawi lai nge thlen in ka zawn ang aw ti chung chuan a kal zel a, veng hmawr lam in chhe ve deuh tak chu a han thlek vang vang in luhka chuan a han lawn kai a, ring vak lo hian mikhual min thleng thei ngem a han tih chuan inchhung atang chuan mikhual kan hnar ngai lo ve, lo lut rawh khai tiin an lo chhawn ve hnu chuan inchhungah chuan a lut ve nghal ta thuai a. Khua a tlai lam tawh bawk a, thui tak pawh a hmuh theih hlei theih tawh loh. Inchhung lo pawh chuan inchhung lam pawh chu a thim rum rum tawh mai. Mahse rei lo te ah chuan a hmu fe leh a hmu fiah leh nghal thuai a. Nuva lai tak hian lo thlek ngelin kha innghat rawh khai tiin a thlek ngun kher mai. Kap rum vunga pawh chu. Pathlang lam kawmchar bulah chuan a innghat ve nghal zat a. Chu nu chuan, Chemte, chaw ka han chhuan belh thuai teh khai, hei mikhual kan neih hi maw a han tih chuan tleirawl pawh chu a che ve nghal vat a. Helamah hian lo thu rawh khai tiin a lo be sawk sawk a. A vathri thawn kha han phawrh chhuakin tap lama pan phei lai chuan khawi lam atanga lo kal ngei nih a han tih chuan Lusei tawng pai tak chuan khawchhak lam atanga lo kal a nih thu te chu a han sawi luah a han sawi ve luam bawk a. Chu nu pawh chuan Ngawi teh, i huat ah lo la lo la, Lusei i ni lo em ni? a han tih chuan Lusei chu ka ni a, mahse ka nu hi pawi a ni thung a, ka nu te khua ka sei lian thung a, Lusei tawng hi ka la thiam em em lem lova tiin nui pah chung chuan a lo chhang ve bawk a, Kha, vahrit ka rawn hawn hlauh mai tiin a han theh thla thak a, Aw khai aw, a va lawm awm ve, keini hmeithai nufa chuan khatiang te chu entik lai mahin kan hmu pangai reng reng hleinem a lo ti ve chul a, chutianga chanchin te inzawt zel chuan An chaw chhum belh pawh chu a hmin ta der mai. Zanriah chu an bar ve ta thuai a. A thlen in te chu hmeithai niin a fanu tleirawl te nen chauh a khawsa niin an khawsak pawh a awlsam lo hle tih pawh a hre thei mai a. Mahse khual kal lai niin han puihna hun a nei rih si lo va, hun thawl deuh hlekah chuan ka la pui ang mawle ti rilru nuah nuah chung chuan zanriah pawh a ei kham ta hlawm a. Zanriah bar kham tap kawnga thut vang lai chuan a thlen in nu Pi Rualthangi chuan, Vunga, Zawlbuk i kai dawn em? a han ti chuan Kap Rumvunga chuan a awmzia a hre lo hle a, an khuaah chutiang tawngkam chu an hmang ngai der bawk si lo va, thlek ha chung chuan eng nge awmzia a han tih chuan Pi Ruali chuan, Khai aw, a ni dawn tak, Lusei khuai vawi khat lawina maw kha? A ni dawn teh tak e. Lusei te chuan tlangval ho riah khawmna in an nei thin a, chu chu Zawlbuk tiin an sawi mai thin. Chutah chuan riak khawmin Valupa te hian nungchang inzirtirna te leh khawtlang venhimna kawngah tangkai takin an hmang bawk thin a ni. Tlangval ho te an inbuan luih luih thin bawk a, Lusei nunah chuan Zawlbuk hi a pawimawh teh asin. Mikhual tlangval pawh chutah chuan an riak ve mai zel a, mahse mikhual chu an buan ngei ngei thin a han tih chuan Kap Rungvunga chuan chutiang chu lo ni maw? Ni e engmah hi ka hre sa lo bawk nen min hrilh min hrilh hreh hauh suh aw, ka tan chuan thil thar vek a ni mai hi maw? Mahni hnam tawng lah ka thiam mumal hauh lo mai bawk nen Lusei tih dan chu ka zawm ve ngei tur lawm. Eng hunah nge Zawlbuk chuan lawi thin a a han tih chuan Pi Ruali chuan tuna hunah hian an lawi khawm a, chuta rang chuan nula run sang te an kai leh thin a, chuta tang chuan Zawlbukah mu turin an haw leh mai thin a han tih chuan nui var var pa chuan chu tlangval chu mahni in lamah an riak ngai mi lo tina ni maw a lo ti ve thuaiin An dam loh nikhua bak chu riak ngai lo. Nupui an neih pawhin fa pahnih pathum an neih hma chu mahni inah an riak ngai lo. Thenkhat phei chu patling tak an nih thlengin zawl bawka riak pawh an awm nual thin a han tih takah chuan Vunga chuan mak ti em em a thlek kha chung chuan a nih chuan a va buaithlak dawn ve nupa chungchangah a han ti zauh pek a. Pi Ruali chuan hrethiam takin, Ni e, buaithlak chang a tam ve khawp mai. Zanreiah mahni in lamah an haw ru thin a, chu chu ni deuh ber ber mai. Khawvar hmain Zawlbukah an kir leh mai thin a han tih chuan mak a ti em em mai a, a ngaihtuah zui vang vang nghe nghe a ni. Pi Ruali vek chuan chutiang a nih vang chuan mi awm tha duh loh deuh te chuan Zanreiah mi nupui lo va mutpui te pawh sawi tur an awm ve chawk thin bawk ania a han tih chuan Vunga chu a nui hak hak mai a. Chumi a hriat belh hnu chuan thil dang pawh hriat belh a chak viau mai. Mahse Zawlbuk lawi tur chuan a chhuak ve ta thuai a. Pi Ruali khan awm dan tur te Zawlbuk kai dawn a tih dan tur te a hrilh vek avang khan zam ve viau mahse Zawlbuk tual atang chuan mikhual tan hmun a la awm em a han ti ve loh lo va, inchhung lam atang chuan E khai, awm te reng mai lo lawi lut rawh khai an lo tih takah chuan. Bawhbel chu a han bawh liam ve in Zawlbuk chhungah chuan a lut ve ta a. Valupa chuan, He lamah hian meilum hi rawn hnaih rawh khai tia lo chhang vatin mei eng lamah chuan inhnawh ve in an lo thlek nasa hlawm kher mai. Rawl thar hmel tak mahse palian tak leh hmel tha tak a ni tih pawh an hmu chiang hlawm hle a. A dip a na ngiang mai. Chheih le, zanin zet chu khual buan tur a nei chiang mai. Tlangval tam zawk chu an lo chhuak hman tawh hial a, a la awm te chu an phur kher mai. An val upa chuan, Tlangval te u, hei khual val kan nei nih hi, nula run sang te kha han kaipui ila mawle an lo ti ve bawk a. Tlangval te pawh chuan Vunga chu an han sawm hlawm a, ani pawh chuan zui ve in A vawi khat nan Lusei nula a rim ve dawn ta. Khawnbawl inah chuan an lenpui a, a kalpui Zathaua chuan kan khawnbawl upa fanu hi rim ang aw a han tih chuan Lal in bul lawk in lian takah chuan an lut ta a. Khawnbawl chu engtin a nge niang le? A ti rilru vang vang mai. Naktukah a thlen nu chu zawh a tum ta ran mai a. A thiante chuan luh an han dil a, an inzui lut ta ṭham ṭham a. Inleng pawh an lo ṭhahnem hle mai. Vungate pawh chuan ṭhutna an han ram ve hnu chuan an nula rim chawngi chuan in lo len ve teh mial a, Kha, khawi lam khawl nge kan neih chu ni? a han tih chuan Zathawa chuan, A ni hei, chhak khua ralbur aṭanga rawn zir nih hi a han tih chuan Lo leng hmasa ho pawh chuan an rawn thlek ve nasa hlawm hle mai. Chawngi chuan a ni maw? Ani chuan eng thleng ngei cham thei dawn hle? tiin a lo zawt vat a. Vunga chuan ka cham lem lovang, thil zawl khua kal tum ka ni a, ka rawn riak lawk dawn nih hi a han tih chuan thenkhat chu an lo nui tut tut hlawm a. Lusei tawng a paih em avang chuan an nuih a za riau hlawm. Chutia chanchin hrang hrang te sawiin an hlim hle hlawm a. Chawngi nula fel leh hmeltha chuan Vunga chu thlek fo mai. A pian a dikin a hmel ah chu tha em em mai leh nghal a. Chawngi chuan, Chu, eng tih turin nge kal dawn a thil zawl khuah chuan tia a han zawh leh takah chuan, Ka pa te khua nia, tlawh ve ka duh deuh lo mawle a han tih chuan, Inleng ve dangte chuan a nih chu mawle, i pa chu tunge nih le tiin an lo beng var hle dawn hlawm a. Ka pa chu Thangkima nia a han tih chuan an meng phawk hlawm nasa ngei mai. Chu, pasal tha Thangchhuah pa kha em ni an lo ti rual thut hlawm a. Thang kha chu a chhuah ngei a tiin a sawi sei duh ta bik vak lo a. Thangkima zawng an lo hre na ngian e. Khualkai pasal tha Mi chung chuang mite ngaihsan rawn em em kha a ni tlat a ni. An han en chian chuan dawt a nei lo tih pawh an hre chiang ngang mai. A hmelah chuan a pa chhun hle mai a, mahse a pa ai chuan a hmel tha zawk tih chu a hmel en reng reng pawh chuan a chiangin a hriat theih hliah hliah a ni. Chung tlangval te chuan an lo nuih zet ruk telul nen Chu pa chu an rin ang a ni dawn hauh lo mai. Chutianga an inkawm hlim hle lai chuan leng hawn ar pawh lo khuang chiah chiahin anni pawh chu an ṭin ve ta hlawm a. Zawlbuk an lawi chuan Vunga chu kil thim lamah chuan thuin tlangval ho pawh an lo haw ta nak nak hlawm a. Vunga chuan an nunzia chu a chik takin a ngaihven uluk hle mai. Lusei te nun dan chu hriat chian a tumin hmuh hmaih nei a tum lova, engkim chu hriat vek a tum a ni. Rei vak lovah chuan tlangval nula run sangkai te pawh chu an haw kim thawkhat hlawm ta. Chutah Valupa chu rawn ding chhuakin, Khaile hei, zanin chu tum loh deuhin mikhual kan nei hlauh mai a, khualbuan te pawh kan nei a ngai mai thei a ni. Tiin tlangval hote hnenah chuan a han hmel hriat tir lauh lauh a. Kan khualval pawh khan min lo hrethiam mai nen chu zanin chu tunge kan khual lam atanga kan mikhual hi rawn buan ang le a han tih chuan an buan chak thang hrima chu a rawn perh chhuak nghal zat mai. Mahni inring tawk tak hneh loh nei ngai lo nia inhria kha ni ve hrim hrim bawk a, a awm ve viau a ni. An nula rimna khan an khual neih thute chu an sawi chu lo hre ve tawh ngeiin an buan chak a buan chak zia pawh a sawi uar hle a. Tlangval han keuh nghek mai chu nuam a ti, an tlangval, khawtual tlangval te han keuh nghek mai zawng nuam a ti bik chiah thin lo bawk nen, mikhual han keuh thawr mai chu a chak zek zek a ni. Khualvala chu a lian hle mai a, mahse a la naupan hmel hle mai tih an sawi phei chuan Thanghrima chu a phur zual ngei mai, a phur zual ngei mai. A chak zia khaw dangah pu darh theih tur mikhual buan chu a chak et et tawh mai ni. Awle, kan khualval kha rawn chhuak sela a han tih chuan Vunga pawh chu a rawn chhuak ve ta bawk a. Valupa chuan inbuan dan tur te a han hrilh chiang a, tichuan inbuan tura te chu an inkuah ve ta nghal chat mai. Awle, kha zawng kha tun tum atana mungkhatna kan rawn dah theih te chu a ni leh ta e.